Movie Indiana chuan Hawkins Indiana a cheng naupang pali Mike, Lucas, Dustin le William te chu lo langin thian tha tak an ni. Mike te in hnuaiah chuan inkawmin Dungeons and Dragons game chu an khela ramsal a awm tak Demogorgon an tih mai chu an lo bei vel. Mike anu chuan a tlai tawh thu sawin naupang ho chu haw tawh tur chuan a ti. Mike a thian te pathum chu an mahni in lampan chuan an haw a an zing a mi Will chuan a haw kawngah chuan ramsa ang tak mak deuh mai chu a hmu ta tlat an inah chuan rang takin a tlan haw mahse chu thil chuan an in thleng chu a lo zui zel tih chu a hre lo. A tukah chuan Will anu Joyce Byers le a u Jonathan chuan Will chu an hmuh zawl lo awang chuan an mang ang ta hle a. A kalna tura an rinalh te chuan an zawng kual mahse an hmu zo ta chuang lo. An khaw police chief Hopper hnenah chuan Joyce chu vakalin a fapa bo thu chu a va report. Hopper lah chuan a lo ngaihsak vak lem lo. A fapa chu a tlan bo emaw a pa bulah a kal anih a rin thu te chu a lo sawi. Mike, Dustin le Lucas te chu Will bo chung changah chuan police chuan thu an lo zawt fiah ve bawk. Chutah chuan an thianpa Will chu a bo tih an hre ve chiah. Zanah chuan Mike te thian ho chuan Will chu an chung te hriat loh chuan an zawng ve. Chutah hmeichhe naupang pakhat lukulh vek chu an hmu ta nawt mai. Mike te inah chuan hruaiin an thian ho in kom thinna in hnuaiah khan an dah. A hming an han zawh chuan a kutah 11 tih in chhukuau mai chu a hmuh ringawt. Mike te thian ho chuan mak an ti hle. Chutah Mike chuan 11 ti lovin L tia a kauh tur thu chu a hrilh. 11 chu Hawkins lab atangah tlan chhuak a lo ni reng mai. Amah chu experiments tih nan an lo hmang thin chuni in naupang danglam tak mai ni in psychic power a nei bawk. An nu le pa te an hrilh chuan buaina lian zawk an tawh chu an hlau si a L chu in hnuaiah chuan riah tir mai chu tha an ti. A tukah chuan Mike chuan a chung te hriat lovin L chu in hnuaiah chuan eitur a zu pe. Chutah chuan L chuan lepathawk misual ten an zawn thu chu sawin a din hmun a hlawm thu chu a hrilh. Mike te thian ho chuan L in power a nei tih chu an hre ve tawh a an thianpa Will awmna chu a zawn chhuah sak theih ringin Will thlalak chu an hmuh. Chutah 11 chuan Will chu upside down an tih ramsal a awm tak Demogorgon an tih awmnaah chuan a tan thu chu a sawi ta tlat mai. Mike a u Nancy lo langin an skulah mi palar le chelo ve tak Steve Harrington nen chuan an in ngai zawng bawk. Steve chuan a inah party buat saiin Nancy le a thiannu Barb pawh chu an kal ve. Nancy chuan a thiannu Barb chu ngaihsak lem lovin Steve nen chuan roomah an awm dun daih. Chutia Barb amah chawah a thut lai chuan light rawn thimin engemaw hian a rawn bei thut. Chutah light an en leh chiah chuan Barb chu upside down an tih hmunah chuan a lo awm reng mai. A bulah chuan Demogorgon chu a lo awm ve leh ngal. Will anu Joyce chuan phone call mak tak tak a dawng thin a phone a rawn be thin tu chu a fapa Will ni ngeiin a rin tlat bawk. An ina eng te chu a rawn de zawk zawk thin a. Joyce chuan a fapa Will chuan light hmangah a rawn biak ve a tum ni chuan a hria. Light tam tak chu an inah chuan a zam ta vak. Mak tak maiin a rin ang ngei chuan Will chu light hmang chuan a be thei ta tlat. Mahse aw le ai vel bak chuan Will chuan a chang thei lo. Chutah idea thar neiin an in bangah chuan alphabet chu ziakin chu light hrang hrang chuan a zam kual bawk. Zawhna a zawl leh hunah Will chuan chumi hmang chuan a chan theih chu a ring ani. A be sei ang nge chuan Will nen chuan an in be thei ta. Khaw nge yawm ti chuan a zawt a. Will chuan banga letter hmang chuan hetah hian ka awm ti chuan a lo chang.
Joyce chu a lawm hle. Engkin nge ka chan chhuah theiang che an tih leh chuan Will chuan tlan cheraw a rawn ti tlatlat. Chu ve leh ramsa hla awm tak Demogorgon kha an bang atang chuan a rawn chhuak tlatlat mai le. Scene in thlakin Chief Hopper a lo lang ve le a. A thil chhuihna lamah chuan Hawkins lab kha a lo va chui tling kat mai. A chhunga a va luh chuan chu hmunah chuan engemaw thil fel lo chu a awm ngei chuan a hria. A office ah kirin computer atang chuan lab chung chang chu a zir chiang. Chutah lab chu mi pakhat Dr. Brenner enkawl na hnuai a awm ani tih chu a hmu chhuak. Dr. Brenner chu naupang rukbo leh a naupang rukbo te experiments tih nan a hmang thinah chuan puh a lo ni tawh tih chu a hre leh zel bawk. Chu lab ngei chu 11 awmna thin kha ni in 11 chu Dr. Brenner chuan a lo enkawl thin bawk. 11 chuan doctor chu a pa angmaiah ngain papa tiin a ko thin nghe nghe. Chief Hopper chuan Dr. Brenner te chuan Will chu kidnapin lepa chuan an thuk ruah a ngai. Mahse mak tak maiin Will ruang chu luiah an chhar tlatlat mai. Mahse Hopper chuan ringhnelin ruang an dahna hmunah chuan a va kal. Guard chu a hnek thu ngal tuk. Chutah Will ruang chu a va en dik ta. Siam chawp lek ani tih chu a hmu chhuak. Hopper chuan Will chu Hawkins lepa khan a awm ngei chu a ring leh zual sawtah lepa khan va kal le in Will chu va chan chhuah a tum. Mahse Will chu a lo awm hauh lo. Room pakhatah chuan naupang thil lem ziah chu a hmu. Chu 11 ziah kha a lo ni reng bawk. Chumi hnu atang chuan lepa an rukbo naupang ho chu a chui chiang ta zela. A tawpah chuan 11 nu chu a va chui chhuak ta. Mahse 11 nu chu a lo a vek tawh a a lo biak tlak tawh lo. A unau nu chuan thil thleng lo hrilin a naupang laiin 11 nu chu CIA 10 experiments tih nan an hman thu leh psychic powers a nei leh nei lo an en chin thu chu a chawi. Naupai ani awang chuan a fapai mek chu psychic power neiin a lo pian phah ta ani. Mahse a fa chu a chhiat angin doctor te chuan an hrilh thung. A chan pawh a fa nu 11 chu a pian hlim atang chuan Dr. Brenner chuan a enkawl daih wang chu ani. Jonathan lo langin Barb Bowzan khan a unau pa a zawngna lamah Steve te in kha a lo va thleng chu ni in Nancy chu a lo star ruk ve bawk awang chuan hla deuh hlek atang chuan thla a lo lak sak mulh. Chutah chuan Barb bulah Demogorgon lo awm chu a lo la fuh reng mai. Steve chuan Jonathan in a bialnu thla a lo la ru tih a hriat chuan a thinrim hle a camera leh thlalak chu a tih chhiat sak. Chutah Nancy chuan thlalak pawh thler pakhat chu en chiangin Barb bo hma chiah a lak kha a lo ni tih a hre chhuak. Nancy chuan Jonathan chu va hmu in thlalak chung chang chu a va zawt. Chutah thlalak chu an pahnih chuan en dikin thlalakah chuan ramsa hlauh awm tak chu an hmu tel tlatlat. Demogorgon thahna tur hmanrua te chu an la khawm a zanah chuan ramhnuaiah Demogorgon zawng chuan an va kal. Nancy chuan thinglo kawrung mai chu a hmu a enge anih chu a hre chak tlat. A kuah chuan a zulut chin a mahse chulai chu upside down kalna pakhat a lo ni reng. A zuluh thlak chuan Demogorgon chu a zu hmu bawk. Hmanhmawh takin a tlan chiah a vaneh thlak takin thing atang chuan a chhuak leh thei hram. In an thlen hnu chuan Nancy chu a thil hmuh awang khan a la pa ngai thei lo. Amah a awm pawh chu a ngam lo awangin Jonathan chu a bul a riak ve tur chuan a sawm tawp. Chutih laiin a bialpa Steve chuan Nancy nen an in biak lo rei tawh awang chuan ngaih tuah deuhin Nancy te inah chuan a va kal. Mahse Nancy nu leh pa te an strik em awang chuan Nancy tukverh atang chuan luh ruk a tum. Chutah Jonathan nen an lo awm dun chu a va hmu ta chiah. A rilru chu an na hle. An pahnih chuan an in kawp ngeih ah ngain Nancy chu mirin awm lo leh ler takah chuan a ngaih phah bawk. A tukah chuan an khawsign board ah chuan
Nancy mihur ti chu Steve chuan alo ziak kulh mai chu Nancy in a hmuh chuan a rilru an a hle a Steve le a thian te awmna chuan vakalin Steve thil tih chan chu a va zawt Steve lah chuan alo be duh lo kual vel chutah Jonathan chuan Nancy rilrun a taka ding chu a rawn pot sawn Steve in Jonathan a hmuh chuan thinrim le in Jonathan chu a nau thihna chungchang le an chhungku chungchang chu deuh saw deuh hian alo sawi khum Jonathan chu a insum zo da lo Steve chu a hnek ngal pawp an insual phah ta hret le ngal a bulah police lo awm chuan Jonathan chu a man phah nghe Mike te lo lang ve le in 11 chuan radio hmangin wheel awmna chu a hre thei tlat chutah 11 chu samlem te vah tirin kawrmawi tak an hak tira an skulah chuan an hruai ve a chan pawh an skulah chuan radio chak zawk a awm a chumi hmang chuan 11 chuan wheel chu a biak pawh thei an ring mahse radio chu puakin an tumang chuan an ti thei ta tlat lo skulah chuan wheel a suna hun chu an hmanga chutah naupang sual tak pakhat chuan wheel chungchang chu mawi lo takin a sawi a chu Mike chuan lo hre phah in assembly zawh hnu chuan naupang le Mike chu an in ki buai chupa chuan Mike hnek an tum chuan 11 chuan a pawar lo hmangin che thei lova siamin zun ala cheh tir zui chumi hnu chuan Mike te thian ho chuan wheel awmna a an kal ve theih nan upside down luh theina chu an zawng compass tanglam tak pakhat chu neiin chumi hmang chuan an zawn hmuh theih chu an ring an zingah 11 pawh chu tel ve in 11 chuan upside down hmuna kal chu a hla awm zia a hre chiang hle a chuwangin upside down luhna tur chu an hmuh theih loh nan compass chu a pawar hmang chuan alo ti dang lam reng chu niin rei tak ke a an kal hnu chuan a ngaia an kual tih chu Dustin chuan a hre chhuak ta tlat chutah Lucas chuan 11 thil tih a nih chu a ring ta tlat 11 pawh chuan Lucas chu thudik hrilin a ma tih a nih thu chu a sawi chutianga a tihna chan chu an tan a hla awm em wang a nih thu chu a hrilh mahse Lucas chuan hrethiam duh lovin a thinrim hle 11 chuan an thianpa wheel chu zawnh hmuh sak tak tak duh lova ngain 11 chu mi hla awm tak a nih zawk thu te chu a sawi Mike erawh chuan 11 chu lo ṭianin Lucas nen chuan an insual phah 11 chuan Mike chan nan chuan a pawar kha hmang le in Lucas chu a theh leng lop ni khawhre lovin a awm zui Lucas a rawn har leh chuan a thinrim hle a compass chu la in amah chauh chuan wheel zawng tur chuan a kal hriang ta daih chutih lain 11 pawh chu inthiam lo hle in a kal bo daih Mike le Dustin chuan 11 chu ramhnuaiah chuan an zawng a mahse an skula naupang sual tak 11 in zun a cheh tir pa kha a thianpa nen chuan lo kal ve in an in hmu ta tlat pakhat zawk chuan Dustin chu manin chemte chuan a tin Mike chu kham atang chuan zuang thla tur a ti in chutianga a ti loh chuan Dustin chu an thah tur thu chu a sawi chutah Mike chu a zuang thla ta tak tak mahse 11 khan a pawar hmangin a rawn pui hloh chutah misual pa kut chu a tih tliah sak bawk inah chuan an haw a mahse Lucas chuan walkie talkie hmang chuan misual ten 11 chu an zawn mek thu le Mike te in chu an rawn pan mek thu chu a rawn hrilh chu vele an in hnung lam atang chuan 11 chu saigalin an tlan chhuah pui ngal mahse misual te chuan ven hmangin an lo ve a an mahni tawk zawnga misual te ven lo tlan chu 11 chuan a pawar hmang chuan a lo ti leng lop hmun him lamah chuan an tlan chhiat theih phah ta Lucas chuan 11 chu a hma a awm dan awang khan ngaidam dilin an vai chuan an in kawm leh thei ta vek Joyce le Hopper lo lang ve le in Jonathan chu jail atanga lak chhuah an tum police pakhat chuan Jonathan bekah hmanramak tak tak an hmuh thu chu a lo hrilh chumi chungchang chu Jonathan an zawh chuan
Demogorgon thana turatana an leani thu chu asoi Joyce in chu thu a hriat chuan ama chawa ramsa hlawm tak bei atuma wang chuan a lawm lo hle Steve lo langin a inthiam lo awang chuan Nancy chungchang signboard a zia chu a lo not re Mike te ina chuan an thian ho baka Will anu le Chief Hopper te nen chuan an thil hriat chu an lo soikhawm El chu an sarkar chuan Russia ho en thlatua an lo hmang thin chu ni in tui chunga an luh tira a pawar hmang chuan Russian te chu a hmu thei thin ani mahse voi khat chu ramsa la om tak Demogorgon chu hmutelin chu ramsa chuan El chu tihnat a lo tum bawk chutia El a tlan chhiat na lama chuan Demogorgon chuan kan khawvel atanga upside down luhna kawng chu a hawn phah ta hlau ani chu thu an hriat chuan an vai chuan an skula chuan kalin deprivation chamber lian tak chu an siam El chu upside down a chuan a lut thei ta Will chu a zu hmu a lo la thi lo hlau bawk Joyce le Hopper te chu Hawkins le pa khan kal ngalin Jonathan chuan zui ve atum mahse anu chuan a lo phal lo upside down na luhna tur chu lepa chuan an lo siam reng chu ni in Hawkin lap an va thlen chuan security chuan an lo man siang hle chuta Hopper chuan Will chan chuak turin upside down na luh tir tur chuan an ngena chutia an ti lo chuan Hawkins lap thuruk chu soi chhuah veka chuan a vo Dr. Brenner chuan Hopper chu in rem na siam puin Will an hmuh theih nan an pui anga chumi aya chuan El chu an la kir dawn thung ani Hopper le Joyce chu upside down a chuan an kal dawn ta chuti lain Dr. Brenner le a ho te pawh El man tur chuan an chhuak ve ngal chuti lain Nancy le Jonathan chuan Joyce te upside down a anom laia Demogorgonin a tih buai lo nan rua hmanna an lo siam ve Jonathan te ina chuan kalin Demogorgon chuan thisen omna a pan thin tih chu an hria a an kauh chhuah theih nan chuan an kut chu an zai thi a beina tur hmanrua pawh an in chhawp sa vek bawk chuti lain Steve chu Jonathan chunga a chet dan awang khan inthiam lo hle in ngaidam dil turin an ina chuan a vakal Nancy chuan kongka honsakin haw tur chuan a hrilh mahse Steve chuan Nancy kut in zai a hmuh chuan Jonathan ti emaw ti in thinrim takin ina chuan a lut in chhung a luh chuan hmanraw chi hrang hrang le light te chu a hmu a thilawm zia chu a hre thiam lo hle Nancy chuan silai tin chung chuan in atang chuan chhuak vat turin a ti chuti lai tak chuan Demogorgon chu bang atang chuan a rawn chhuak ta thut silai chuan kap ve bawk mahse awmzia awm tlat lo chuta Steve chuan perka khat vek thingtum chula in a rawn va ve thruai chuta room pakhata chuan Demogorgon chu an chaih luta an hal hnan ta hmia Demogorgon pawh chu a thi ve ta Joyce le Hopper te pawh chuan Will chu an lo zawng hu ve tawh a ka ah chuan ran nung sei deuh mai hi a lo in hnawh khat vek bawk mahse Will chu a lo la thi lo hloh Barb erawh kha chu a lo thi tawh thung Mike le El te lo langin skula khan an lo la awm Mike chuan El chu an bula cheng ve tura a duh thu le anu le pa te pawh a soipui tur chu a hrilh Mike chuan El chu a lo duh hman hle chu ni in zak chung chuan El chu a kis zeuh chuti lain Dr. Brenner le a ho te chu skula chuan an lo thleng tawh an thian ho chuan misual te chuan an hual khup mahse El chuan a pawar hmang chuan a lo that vek mahse a pawar hman na sat awang chuan a tlu ngal tawp chuta misual te chu lo kal belin an thian ho chu an rawn man ta mahse thisen chhuak na sa awang chuan Demogorgon kha an awmna chuan a rawn kal phah silai chuan an kap vak vaka mahse awmzia a nei lem lo chuti lai chuan Mike te thian ho chuan El chu zawnin an classroom ah chuan an luh pui
chuta Demogorgon chu an awmna chuan a rawn lut tlat an lam a rawn pan. Lucas chuan a sairo kherh chuan a lo perh ve pawp pawp, mahse awmzia erawh a nei lo hle. Mahse el chu rawn harin Demogorgon chu bangah chuan a power hmangin a rawn nam leng lawk mai. Chuta el chuan a thian te chu mang tha in a power hmang chuan Demogorgon chu a ti sawm ta veka an pahnih chuan an bo zui ngal hmak. Scene dawt leh ah chuan Will lo langin hospital ah a lo awm tawh. A thian te pathum chu lo kalin an thianpa nungdamah an hmu leh chu an lawm hle. Nancy erawh a thiannu Barb thihna awang chuan hriawm ti takin a lo awm thung. Thakhat hnu chuan thian pali te chu an tih dan thin angin Mike te in hnuaiah chuan an lo inkawm khawm leh an hlim leh tawh hle. Jonathan chu Will hruai tur chuan a rawn kal. Chutah chuan Nancy nen in hmu in Nancy chuan Christmas gift a lo pe. Gift a hawn chuan camera thar a lo ni renga Jonathan chu a lawm hle. Nancy le Steve te pawh an lo inkawp leh tawh bawk. Hopper lo lang ve le in ramhnuaiah chuan a kala chutah box chhungah chuan tu emaw tan eitur a hnutchhiah tlat mai. Scene tawp berah chuan Will te chhungkua lo lang ve le in zanria an kil ho a an hlim ve hle. Will chu bedroom ah kalin chutah chuan upside down a awm ang chuan a in hre thut. Chutah a khuh vak vakah Demogorgon naute chu a rawn khuh chhuak nawt mai. Tichuan season 1 chu a tawp ta.